nu ber po chuan abil nu maya chu kha kang mai tuar te zinga tel ve ma se ro kadam chuak phubalak tum ani nge chu aring het ta viau maya achan chu asung nu le omdan zong te an ina chu yan som la ya ache dan te le athom norim te engkim mai chu nu le pamumal enkol tu nei lo te te tonga discipline na hnuaya om chu tiang chu niin angai ta a chu wang chon chiang zokin abil nu maya chu tunge ni che ti chu an zon chhuale angai don ani chulawa kha phubala na tu mingli san zia khan kha kang mai chua la ya in nam hoi deuh te vek kha an le ngala ma se apoi molai chu pa bel chu chung mingli sa chuna tel ve ta tlat mai chu mai ni revin au thaw ming pot tel ve sia au thaw phe chu kha kang mai chua lai khan no pangte mai la nia inge mom je ni tang le han ti chuan pa bel chuan a soi du lo chu kan se chu ta ni a chan chu khati lai khan kha accident thleng chui tuwa an ho tu pa bel ha ke ma kan tlat maya ti chuan kha case kha accident a thleng pala ni dia a top khai khom tu le ming sign tu po ke ma hi kan ni chu wang chuan ke ma hi min on zui ni mai theini tin a kan se chu ta ni chu tiang ani ta ka chu nu ber po chuan thil chu kha thiam ta vek maya a fa pa chu khil fia ta mol mai i bial nu hin am mangai wang chia mai zong se ni hau lo mai phuba alak du wang mai ni hi boya i khre thiam mangai ni maya hian kan chung ko ti chet vek adua ipa ati hlum ba ka nang po ti hlum che atomani hi tin a khil fia ta ma se au thaw chuna dong song thiam lo khop mai ani chuna lem vek em mani don le company kan hun man tun zong te kan ne na thu sei zong te le mia duat na zong te kha lem chan na mai mo lo nia ani thei don na mo le chu tiang khopa mi go pui le mi ten om chu mo lo nia tin a ge honal tok chu om ngai na po khelo kawa kalanga kawa chua chal don ani ati tamaya ma se pa chon ti lo tu kana ti ya ma se au thaw chuan chung zong a khria ton ho chuan a thu mai thei lo a om mai thei lo ni ti chu an soi chuaka pon la ma chung kala abial nu maya chu wa chua chal hal mai tum ma se anu chuan a lo danga a maya chana benga thau chuak ta che he tianga a de vai che ni chuan iwa thing hal mai don asin eng tiang takin nge go man na lo sia manga he zong hi kan khria ni ti khria phei chuan nang phei chu zo hau lo hang che ti nan soya ma se au thaw chuan khovela ka mi mangai be ka tong ve ta nin ka khaya kan no pui tu wang pung ka lo ngai nget to ma se chung zong chu a lem ani ti kha chungin enting e ke hi enting e kom thei tuang chu wang chon ani ni governing ani mai lom an te ya ma se anu chuna beng dai kham in control angai ni a ta ka kan che ni chuan engkim hi a chevek thei chu wang chuan kum som pa chuang he tianga lem lo chang to le i bial nu ni hial thei khopa lem lo chang thei ni chuan a fing he ti na nia kan fin khal lo ni chuan nang mai ni ravin kan chung kwa kan zawai yang kan chiat pui thei sin chu wang chuan ni film khur ngai ni tin a khil non le ni tuna lo vakalin lo ti hlum ta che poni se mani in ti hlumang te pon alan tio theya fin fian eng ma kan nei box si lo chuan inu le pa te lo boi dan to te thui takin thili ingai tu angai ni chu wang chuan a chin fel dan tu ka ngai to zo ka ngai ni inu le pa te hi mi fing tak mai kan ni ve thawa chu wang chuan min ran zo ngai ni ro man na kan siam ngai ni a han tia ma se au thawa chuan ani chuan i tlan bo wilan mai lom tlan bo wila ani na min on phak lo diwa inkim a fel vek mayang a han ti le chuan anu le pa te chuan chu tiang chu an ram ti hau lo mi fing tak mai nia tlan bo eng pon dina min on zong mo zel don tho khang ali sa minga ji ho po kha mitam takha chu zon mo hau tak te po an ni ve lom thowa ma se khati chung khan azong chuaka phuba chu ala vek zel thowa chu wang chuan kan tlan bo ngot chuan ziam lo tlan bo lovin kan ma chon tu ani kan lo be let ve tu ani a fing viaw ni mai theya ma se kan lo fin khal ve ngai nei tin nu ber chuan a han se le ta ni pa ber la chuan o khati lai khan case kha lo close lovila a thatu ani ya tin lo soi ve boka ma se nu ber chuan chu tianga hun kal ton huwa in chiang chu ziam lo nei tin a soya apoi mo be ka chuan wa man na kan siamanga fin fiana kan zong monga he maya hian an chung ko khoi chet ma ngein ani na dik tak chu an phaulan vat angai zo kani chu lawa no ber chu police ra nia pa ber po detective ni train ro nia an din mun a tha zo ka nei ti na soi ni ti chuan pa ber pa dan nena chuan khati hun lai no pang zong thita an ming list lo la tur na tia
afapa ne na po chuan a DNA test an nei thena turin a samzai ani lo pon enga motak lo la turin ati tapok ani engma khoi dawangin lemi changa nga lem ichang lo ni chuan a khathiam wa tona tin ti dan tu te chu a han khoila amma ai zonga tu zok turin ati pok ani ti chuan ma chu han la chowa amma ti ngai lem lo pang par pek te le present pek te po chu ati chhotana maya chu na khathiam lo viau maya inga tinge tiang thil hi tia an ti chuan nitin amma ngai na chu pung tel tela chu wang chon tun ma ati ngai do po ati du ni tin ao thar po chuan lema han chang chho ve le ta ti chuan ao thar chuan ni zang ha ka bu ma ka mu che sin thom na wak moi tak mai do ha kan nen na mai lo kala maya kanin nei wat hi atura ni ti na soi ti chuan maya po chuan nei an ngel lo thu te po chu alo soi ve a engpo ni se an na an boi dun thun sia tun weekend chu kem chuak la thang a din ao thar hi na so ma heng zong zong hi anu te ne na an ro man na ve kha ni kem na mun tu a po tun ma a nu cham in lo kang chiam to kami mun re thil mun a khan huai turin an tia julai mun a huai thein i chuan a da na tong le a re action na tong in thu dik chu kan khawat thayang ti na no hian ro man na siam ani ti chuan maya po hian chu tianga abial pai na kem pui turan som chuan ole a thalom kan tum to nia alo ti ve mai boka ti chuan eng tin tin amo a thar po chuan a samjai chu anei theita a anu hena chuan DNA test nei na turin a samjai po chu apeta ni ole tuna hian abial nu nena in hmuna hun alo thleng le ton ta a kem pui hun to chu alo thleng ta ni lem chan chu ha ti viau maya thudik tak engkim a khia to nu a phei chuan hlo thona le makti na nen agil ko na boxi ma se lem ma chan kham pham ngai anu chuan a fui so so wa soitawangin anu hena chuan a samjai chu a han pe ya anu hena chuan engkim i khia chu huna chuan min lo khil va don ya wena hian ra thil huna chung ka huai don ani tin a soita bok ani ka fapa film khurang che o tin anu chana do cha ve boka terang mai kanu i soyanga mi sual lo ni ro se ka tingot mai tin ala soi ve kham ani ole in lama chuan awakala maya chuan e tur lo siam saka khoi mo kalo pui viang che an ti po chuan angai do e so siam la ya midang an lo tel ve hin ke chu thiam lo nia tuita win rice kalo kan sak don chania suta meno wanga ko an ti ya ache dan zong zong chu a thar chuan uluk devin ena a e tu ga te chuan tu ko tel mai te po a lau rum to ni maya chuan rice tui tak main a han bua sei saka a han kang vela chutia bua sei zon ho chuan a thar hena chuan a ron pe ya a thar chuan ilim mel he mai ni zan lami mu manga thado ni mo an lo ti ya terang mai a kalimalom ni zan lampang mu mangpon ni lovin nangma nen kan kem don dona tin thadeu chuan alo changa kha igala tram lo nan cho hi e photo an tia ma se mel om dan chu luk devin a thaw chuan an ena enga mo tak ngai to muk tak nei ni hian a khia ma se lema chuan thiam em wang chuan a khriat mang lo wani cho chu a han eya siam tui ati em maya tun hian a tong nge mo in zir le ti in zo thian ani ma se maya chuan tu ma min zir tir lo e mai zir ve to pani hi ti na soi mai boka he tianga ko chu siam tui tin ite chuan ni tin ka siam chenga ne mai lom ati ol sam le et bokani ti chuan a thawa chuan a ring hel tel maya thodik chu he tho to ma se chuan thodik khriat chu anem het tu amutam tel mai ne chuta a thawa chuan maya ti hi iming tak ani tak zeta mo ti na han zo ta enga engmoi suyom je chu tin phok deuh hlekin maya chanon ena aga suyom je jok chu hi chu chum te thiam sia chu chum thiam tak os jo na thok thin te inenga chief cook te pelo ne me theya lem changin kabula hian ting hian mi pa ngai angini omte ni no mo anti vela maya po chu anui ve mai ponga chu tianga chief cook anga min ngai te ni chuan chief cook chu kan yanga ne mai lom voina tong chuan ni tin e tu ka siam sak to don chenia tin a han soya chung te chuan akin lel na ti zual a zia chu voin tongin e tu min siam sak zia in tiam ani chuan chu chokam changa lain min ti thlum na nam hang don em mon don le ti te pon angai tu ani agil go chu a film le thei to lo ole kem tunga an chu hun chu alo thleng ta a until provel chu maya chuna han check golden dena thengel an neyem tina han checka
ole kan keng kim me ikal tuang le tin uncle ta ne an tlan ma do chuan maya chuan lokin khoi hmuna nge mo ming kem pui don le kala zot mi ro chia a han ti chuan a tho chuan a makla mania ka thian ten an soya kala kal bik chi lawa anom lu tukan ti ya an ti ya mak lampang mo khoi lampang mak lama mo a han ti chuan a kan thleng ngai khoi mayang pa soi lok sa chuanin ka surprise the don lo che sin a ti ya maya po chu engma kan lel na em ni ro zum ma to a chuan chuang ve ta mai boka ma sen tlan zera a hmun an thlen don chuan maya chuan helai hmuna hin kem na hmuna omomo ka van khoi ngai lo em ve a kan ti chuan ta a hmun kan thleng ngai khoi ve mayang ke tong ka thian te min khoi ve thowa ti ran soya maya dan chu han ena enga mo tak chu dang lam na ran ta ne a thin ram lova a hlau thong po ni hek lova ma se enga mo tak a mera tong chuan a lo lang chuak ta tran tlat maya chu ta le out of fence tin ming pu min on ko ta khoi hmuna nge min khoi don han soite a kon ti ta fak maya out of chu a hlau thong ta via mai ma se le ma chan kham kham mangai o kan kem don kha ka thian te min khila mun nuam deuh mai oma tlang moi em mai oma julai muna thing te chu atna asen vek maya atna chu me alang me sen ni in le a hena tla vek thwina enila amoi lu tuk thalak nan te po moi lu tuk an ti ya ti na han soya moi te amhing po nge mon ti khale ngoi o ka khe chuak trap mai ka thengil tlat mai han ti chuan maya chuan noya thi lan ti khani lo mo ha kan ti chuak ta o ni e re thil mun ani e ta chung kan kal do ne atita maya chung oi do wang wanga a try chung huna chung kan kalang chu tianga mai al ang maya mun moi thing na sen vek mai chu mo cha ko malom tin a kon soi chuak ve ta ni ole a mun chun va theng ta ma sen soyang chuan chu tianga thing na sen vek chu alo om ho lo mai thing na chu alo ro vek maya a tha chuan apoi ka ti le mai tun hun hi a sen lo hun lai tak lo nia a season an soi kha ka lo theng hil dei lo ma le din tu pha chu han choi ve ve la a pia deuh loka chuan Red Hill Orphanage om na thrin building lui to tak mai kang chhevek to chu mu mai theina omani ti chuan le maya chuan a tho a kon ti ya ingen ni ta an ti chuan a ke ni kal lok mai tiang ke kal ga du tlat mai a kon ti chuak ta ole thalom ti nam pan he chuan ke chuan an han kala helai mun chu amoi vio mai heng thing na te po hi a frin lai chu ni chuan amoi lai zol don ni hi mole ti in chulai mun bor vel chu an han soi do na chuta a tha po chuan heng thing na te hi a thirang don hlei nem nakila chu na kon hring lenga chu a khin huna chuan kan kal don nia tin a ro te te chuan ton hun hi soi chu hun takani atita tite helai mun kan thling ta sa sa mi te soi dan chuan sulai building kang cheto tak mai so thalak nan amun so amoi lu tung din an suya vakalang miang thalak moi to tak kan nei don nia antia sulai huna son kali du tak zeta mo tin maya chuan an zot le ta an soi dan chuan sulai mun so history duam lo tak mai ani an tia sin ke chu vakal khek po tur ka ti vak lo sin a han ti chuan a thaw chuan hun kal to chu hun kal to nia chu wang chuan hun kal to wang keng ti boi tu an hlei nem tingo i vakalang miang an ti le maya po chuan nia isei di khop mai voin chu ni thaka ni to hun kal to wang keng ti boi tu an lo i vakalang le ati ve ta ni ole building lui to tak mai kang u drom to che to tak mai chunga chuan an valut kual vela a thaw chu azam to khop mai chu tia zam em a umlai chuan maya chuan helai mun hi engwanga hi tianga kang chevek nge mo ani I hriem tina zot ta khau maya a chulom pang chu ka khoi hau lo mai ite thlak lo lak teng chei duem helai mun hi thalak na tan a thol to ka sin an ti leya ma se maya chuan chu tiang ang mun lui to le kang chevek to thalak chu moi ti ve lo thu soi min kha thiam don nia ke chu he tiang mun lui to ka thalak hi ka du ve lo ne ati ani chu mole min kha thiam don nia tun lai chuan ai ngamati style ga yowa ma se ngai na lo ni chuan apoi lem lo ve tin au thawa chuan a han soya chu ta le maya chuan tun ma chuan helai hmuna hian no pang nu le pa nei ro te anom thwina no pang som pa sari lai mai an neya nu le pa nei ro ma se hlim em em in an oma
chan chu helai mun en kol tu an pi be chuan a duat thei em ani tin tun ma thil thleng chu a hriat dana han soi tran ta a thau chu hlau thong to khop mai chu ta le ani chuan en tin nge ni zel a on tia kang mai ron chuaka adita chu vele a phone chu lo ria a thau chuan o min kha thiam lok kan mi lo phone tlat mai kan la lok nge o ka ri lawang an tia o hello kan nge ni ta a han ti chuan DNA result ha he kan mu chuak tuwa a ming dik tak chu maya ni lovin mia zogani chuan khati hun la ya no cham som pasari te zinga pakhat kha ani veya chuan mia ti ming hi awang kha an huzo lova ma se abo zui ta ka wangin athi ni ngei nan ngaya athi angin an record ta ni om zia chu tuna ibula om ibial nu kha awang huzo tak lo mia ngei khani ye awan ti ta chu ti on sei ta ka pe chuan a hlau thong te em maya ma se nu chuan in suma in beng dai hram phram tu na ti lem a chan zel angai ni ole ka khie ka nu maya chun chu me tu tak tak mai he siama kan khol po tram lo ve an ti ya chuta anu chuan ti khan phim khu tak khan lo omla ipa nan khalai phuna han kan local bank hal va don nia tin phone chu ada ta ni ole ka nu ka thiame a poi ka ti khop mai ne ga lo ho huna ngai dam ka di don chu nia tin lem ta chu han chang ve la ti chuan maya chuan ma ti ngi inu chu alungoi vak lo vem ne ya an ti kan chu dong khanin ka lo phul chiang lova chu wang ma le a ho lu tuk an ti ya chuan le chinai thu soi kha enti nge han soi chhin zum te le an ti ni ti chuan maya chuan han soi chhin zum le mei al a kon chuaka chu mei al chu lian em maya a chunga no pangom zong le puitlingom zong te po chu kang lum vek maya tu ma dam chuak anom ta lo ni an pi be po chon chan chu to men thei to pa han chua ma se chan chu tum na ma chuan ni po chu a thi ve ta tu ma dam chuak anom ta lo tin thil thleng chu a soi ta ni a vaka thak ve mole in wang nge mo mel chu a kon chu le yang atong a kon chuak nge mon rei khrem tin a tho chuan han zot non le an soi dan chuan accident ani mombati an chi tho kha an che met lawa chu tong a kang mai kon chuak chu ni nan soi ni a han ti chuan a tho chuan ani chu ma pung ka soi kha film ko hengai nia an ni po an van doi ve ni chu a kon ti ya ma se maya chuan accident angin an soi tak nangin accident lo ni lo ta se enting ania helai moni mi ho satakina lei towa hei abul na ya po hotel lian tak tak mai satwa helai mun lei tu hian helai mun hi adu wangin he building hi a halo ni ta se enting ania accident an lo mai thesin accident han ti chu oi om ka ti lo ni kha thil thlen nu lo khan helai mun hi midang an lei zui ta boxia tin a kon soi chuak ta khau mai le ingai to na sal tung me ni chu fin fiana mo mal tak inayam ni an tia maya chuan neyang chu male ni e thil tam tak chu akang sevek maya tin kha case kha tenom takin ti top ani ta boka tho chu case ti top tu chu tungi hriam ipa hinia sin a kon ti ta ipa khan he thil thleng hi accident ani lo zia amu chiang khop maya ti luina hala ni ti po amu chiang lo tuk ma se ipa khan accident ani tin kha case kha ati to pasin an ti chuan kapa chung chang chu engma khrit ka nei ve halo maya an tia kapa chung chang khrit ka nei lawa khang ming di song te po kha im mu fe ka ni rom ni inu nen ke ina agokin in lo lu ta chuan khan ming li song kha in ena in mu fe ka ni rom ni kha thar ilo khop mai kum tam tak chung phim khop takin kalo khosatua kanin a dik tak te po khriat tumin lo chui vela chutiang khopa mi film kho chu CCTV camera ka da lovin in ring em mani le ka in chunga in lo lu to lai kha ka mu fe ka sin tin a be ka tang chu nei ngam tak hi ron tho chu atum ta ni hian alang tho chan lau ta khop mai le ani le anting he min ti don min ti lu mi tum ve ta em nei tin tha ka chu kan tong chuak ta ole chun zum chu episode le kan kon tianga alo chu hon lo changula kan kon ti chuak le va don ne tu na tan chuan khami chin ha kan du tok le photang